bawngsa simple deuh tui deuhin kan lo siam le don nia khu bawngsa khu kg khat ania ati hlang ani hei hi hei pan te in yang han lian deuh si pan phek ang khan ka cham te veka chuanin kwan kukara kwan engma tel tele tui te po da lawin asa kha ka zup da to pa ku ama tang tui lo chhuak ko chu kan o ti ra ni ko me yam te a hei chuwa kan da me yam te a kan pura han hei hi atui kang khuna khwanin thil dang kan pol do na hetia kan ti hian sa a hei a hel rim amo bawk sarin thang lutuk ang chi te kha are thina an video ma sa po kan soi to kha chuan ti han kan lo ur le anga atui khu ama hei sima akang thleng khan kan chuang don ani chum hna chuan dalda hi kan pol anga tam ve tok tak kan pol don ani chuan urun sen hi hei pumli lian tha tok tak ho kha ka phela chuan hi purun var hi pum lian ang chi khanik chuan pumli vel thong ani chu phel boka ka polanga chuanin hei dark soya sauce hi ka pol bok dona heta hian himi ka chuan na hian chi kha al tok tu omang vela ka rin fian te khat kha ka pol to boka chuan black pepper kha fian te chan ve dor vel ka pol bok ani thing mar cha dip kha chu nakin na ka ron ti zam zelang tui don lut to kani siam ol sam tui bok si sa hi aron ni chuak set don ni tia kan ul masak khian sa ani tu boka tin me nyama sa te le thlai te poni thau re hian an hni ma bi atui khu alo kang to a chu wang chuan dalda hi kan pal tang còn đâu cho mình gần ra thôi rồi mấy đón chân ăn cuốn thì cái khát ăn về đó mèo đó mèo để thì xin lỗi anh em trong cho những lâu chân về ai cho làm cả mình khá cần là san don chong lo so kan bong sa siam masaka khan masala ma kan tel lo tun chum chu biryani masala cha hi kan pol le don ni hi vishal biryani masala nia ai pol chupak nia kan khat pala bong se le purun par kha ka takin kan chopal le anga hu dalda kha fian khat vel thu pol le ni hem fian lian ni hi dalda kan pol tu na ni tel po man thea tel kan pol ton tel kha 500 ml lo khat ko vel liter khat sarang om ta chan vel mok ang kha tel ko tam don chan gan bây giờ mà ăn cần ốp lên chân chúng ta cho nó rồi dark soy sauce khá cho anh phiền khát bol về bol này anh đi cho tất cả chọn bol simple em mà tôi em anh đi thì ăn để xong hình này purun var purun sen dark soya sauce chile black pepper chuan dalda chung chuan ya ti hian meja ma hian tam or set don ani me ti hian thing mar cha dip kha bol bel le lo hi ha rima ti tu em ma hi chung ba ni du zan ang kan se ti hian alo ni ta a ko meja ma wan ko kara kan chin nga kan or top do na kan du chuan tui hi hemi thingpu in lo khat po pel thea lo chan ve kan pol ve lo chan ve ka pol ni chuan kan siam nem ta se
hianin gin chu ka china ka uk min ka ur min top don ni hetiang purun vel te khu na kina chuan alo min nem koi vek don na tui don em ni kon yan kan china ei minute som thum kan pur don ni ei llama ama tui khu hi ka sang de ko medium heat da khatel lo cha thun ka ko don ni so ve de ro ngai ko don ni ko ni chu khatel lo cha thun le ai in fry da kan du to thun kan kang ko ni don ni ko na chu le ma hja gravy de kan du chuan kan du to ya mai ro la in fry de he kon la hi nge ro de la kan du chuan kan ba kan the a chung lam hi chu a hi tui lu tok to ni ko lo kang le to tel ko lo chwa ni kan le hi le nia ko tel lo chwa ani bawngsa ros ma sang le kai dang deuh dang ma se dang lam na tlem tel aya gi te kan manga chuan biryani masala kan kan ba kan ni ti ben lo sam le hi kula salika video tu milo thir saka kan recipe ang te in lo siam ve thina kan lom na to kan ya bye bye vek kule